video te min lo in sakhin awangin kalom em a subscribe like comment te min lo ti sak de turin karon gen thak meu cheu ni ole vo in chu ram hoi bena ma nai pi pu te sun hu lungziak thal turin ka kala tuna hian ram hoi ben a chan ka om meka khwa tangin km ria jel motorin kan tlana chan motor kal thelo china ti hian in ke in pan chho le a kung pui tang po hian ri nai takin ala han hla ve viau mai a tin akal vel hi anuam lo a pikara kalanga ya in sa chapa kalanga ya wangin akong hi chu anuam lo ve reng mai ram hoi ben hi aming put chan ram hoi ben ani na chan hi han soi zok ta ila hetilai ram hoi ben hi pi pu te hun la ya an soi da na chuanin lawa an neya khami lawa an nei kha ni khat chu chem se ne te u naw hi nis enge khwa thalo ruwa sur noya khanin fein an chhuaka chutia an fea an chhuan lama chuan an u nawin an chhuan lama tila an na thoda lama khanin lo thawin an bunga khatia lo thaw an bung kha an mu da na chuanin kel chal chung biang ang hian an mu chu chu an lampana aron kal thla kha an bula lo thanin mihringa lo changin an ni u naw chu a beng na hle mai a khatia an beng kha an beng te hi a thler hial ani ti in an soya a beng na om riawin ka sia han bena beng em han thler thei kha chu ti chuan hei aram hoi ben ngo le ka kalna vel chu ni a hei du thu samin alang hlei thei lawa a boi thak kong kal hi anuam lo reu lu tu ka wang hian hei a boi thak a chung lampang hi alang hlei thei vak lawa pik hnuaya hianin hei heng ho hnuaya hian luanga ya kal hi a har ve khum mai a ha po ha thak ve reng jin ai takin ti chuan chem se ni chu ti le soi le ta ila chem se ni te u naw chu chu tia an fe an ho mai thei tak lo wang khan an han zong kha an chuk mu chuanin an wawa khanin changel kara alo thuk ruwa an ti ani ti chuan chem se ni hi an soi ka hriat swa lo chuan sang khat zakwa somli paruk khan kum som kwa le paruk mi vel ni in a thi ati ani a chu ka hriat thei le mit ka tanga ka hriat dan ani ti chuanin heram hoi ben hi hunrei tak chung kha chu thom riwa po hriat tur a tam em a ti a soi hi ani le bokani mai ro chu tunang huna chan engma chu tiangang thom le thil thalo rampang chu hriat em tur ke ni hun nai chawa to hi chon hriat tur om ka hre to lem lo an soi hi ka hre lem lo ani ti chuan lungziak a han pakai taila kan khorama hianin man nai pi pu te sul hnu vai phei lungziak kha bangla korami khama sa video ga ron ti chwa to khania
mi soidan chuan he lungzia bangla kora mi le tuna ka en tur hi asang tam lutuk love antia amun hi kan thleng har to don lova an kal tang tang phat mai lang akong nuam deuh lai le luna nuam deuh lai te zon na ngai ve wang hian kala sod lo ve khop mai anh có ní xe hay cần khen sầu đôn này to lúng chú thì hiện cần khen đôn số mi số nè hay anh chia cái chú heng hoi hin nè lòng phía lâu thì hiện nên lúng anh ấy lấy lúng nấu đều tên thì hiện cần xuya lúng hi kera nè mai rồi chui lúng hi ngon nói anh ấy vàng hiện nên chui chui là chui thấy thế mấy bữa mà xí thằng lăng đã cho nên lòng phía har khúc mấy anh ấy cái này muốn nó mua tan cho nên xia thấy cái tiền rồi hiện nên thằng lăng cái ngót lâu em tur tan cho nên phía đó nữa ba hết thì là hiện selu oma selu chung hiện nên dar chuan mihring lem ani le a chuan dar chuan mihring lu ringot thi a inker boka chu tiang ho chu nia an them thiam khup mai hai thei hi ani lo hrim hrim a mihring lu te mihring lem te ani a ti chuan mihring hi nge chem nge fe phía ang ma zoka kan han chui fia chinanga le zwalin asan awangin achung lampang hi ka han ban phak lowa a boi tha khop mai lon deuanga ya khi mi achung takami hanin lo tur khi chuan mà se ai ta tanga alan thei dana chuanin dar ani mel ti chuanin ti hianin dar te hi a khaina a thlap veka an chutel vek thlap mai ni an them thiam khup mai khang hun la ya khan man ro hi la thatom lo te reng nen sang khat zaria ta tanga sang khat zariat som nga in karvel ni tura hianin an soya chuan hei theyang to kin kan hantia atha ti kala a ti chuanin pu ruata min pui turin kan han ngen tok maya tlema fia dewa mo theya da kha ka do sia puruatan min puina zara ti hianin a hmu theya alomam khop mai tin a hloi me maya pi pu te sul nu he tiang nga hmu theya kan khorama an lo nu chhia hi a hlu ka ti tak zeta mei chetan chuan a kalna te hi a har sa ve reng ani a dik tak chuan ma se pipu te sul nu he te hmu theya min hmu chhia hi han pholan hi
ka du sia a hlu ka ti em awangin thei top tak meu meu tha in ti hianin thla te la in ka ron da chhuak thei ke ma bera po hi ka lawma chuan an soimang chuan he lungziak po hi vai phei kut hnu bawk ani e ti ni a ni a ngai ani a ani e ti taka hi chu kalo sei swal pal takin ma se ka ron de ka zo te hi chuanin vai phei kut hnu ni a ngai ani ti khamin chan dan tlang pi nia ma se ngai dan hi a in zom vek bik lo theia video masalama ka ron post so nin khan adang lam lo khop maya video ma sa vai phei kut hnu kan ti kan ron tar lan te kha khang nin khan adang lam taka chu mihring lem hi ani deuh maya an thiam tak zet zet ani hmu pawh nuam mi thiam te kan ni lo awangin a kum a hun ti vel hi chu ke ni tan chui chhuang ngai na om lowa ka zo thei chin te ina an soi dan chuan sang khat zaria ta tanga sang khat zaria songma inkar vel ni tura ngai ani an ti a chu chu kapam tapa mi thiam te chau chhuak tu alo ni hlo chuan lo mam don em sin po ni se holam zai rel le toila video te mi lo en saka wangin kalomi